Hei vawiin kan tih chhan chu kan hria a, kan pu Pu Silal Sawivunga bial South One, Aizawl South One bial chhunga hlawhtlinna chang te ah hminga han inlawmpuina ka pu hian tih a duh a, chumi atan chuan vawiinah ih anmahni te kan han inko khawm a, tihian inhun sengin an rawn kal khawm a kan lawm a, eh Pathian hnenah te lawm thusawi na tawngtaina te kan nei ang a, chumi hnuah chuan ih kan pu thusawi tur te a neih ang ang te sawi turin kan sawm ang a, chumi hnuah chuan ih heng heng citation te leh felicitation neih te nei turin kan a thusawi zawh kan sawm chhunzawm nghal ang a, chuan chumi hnuah sawi duh nei te kan awm chuan hun te kan la hawng leh dawn nia. Kristian kalkhawm kan nih angin eh kan hun kan thil tih apiangah hian. Pathian kan dah hmasak hi pawimawh a, vawiina kan hlawhtlinna chan te pawh hi Pathian vang a ni tih kan hre tlak awm e. Pathian thu thianghlim chhiar ni ngaithla ang. Psalm 36 na chang khat atanga chang thum hi kan chhiar ang e. Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Aw Pathian te Pathian hnenah chuan lawmthu hril rawh u, a ngilneihna chu kumkhua in a awm dawn si a. Aw Lalpa te Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u, a ngilneihna chu kumkhua in a awm dawn si a. A thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan kan zat an malsawm rawh se. Vawiina hetiang hun, hetiang dinhmuna kan ding te hei kan kan hlawhtlinna kawng chi hrang hrang a inang lo a, a then chu academic line ah te, a then chu eizawnna kawng thu ah te, a ni a, tin hmabak a la kal zel na tur nei te pawh kan ni a, heng zawng zawng hi Pathian vang a ni a, Pathian thatna kan chung a, Pathian in a min vur a ni, Pathian malsawmna a ni tih kan hriat a tha a, a pawimawh berah chuan Pathian hian lawm thusawi hi a ni, chu chu kan hriat reng te pawh a tha kan inchah a ni sela, Pathian hian a tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tun hunah hian Lalpa kan pu Pu Silal Sawivunga bial Aizawl South One bial huam chhunga hlawhtlingna kawng hrang hranga hlawhtlinna chang te Lalpa lawmpui na hun kan hmang mek a ni a. Lalpa he kan hun hman hi nangmah avang a nih tih kan hria a. Nangmah tel lo chuan engmah kan ni lova, keimahni chuan engmah kan tih theih loh zia i thu ah min hriat tir a ni. Tun hunah hian lawm thu kan hrilh che hming kan fak a ni. Lalpa, vawiina helai hmun a rawn kal khawm te hian Lalpa kan thil chan te, kan thil dawn te, heng zawng zawng hi nangmah atanga chhuak leh nangmah ta tur a ni tih min hriat tir la. Kan nun te, kan theihna te, kan thiamna te, kan finna te, kan mawina te hi Lalpa nangmah tana hmanga i ropuina Tur zel atana nun chhuahpui thei turin nangin Lalpa an ni helai hmuna a bik taka kan kan sawm te Lalpa awmpui la chutiang atan chuan buatsaih la an tan kan rawn dil sak a ni. An kawng tingil la nangin malsawm la an hun kal leh zel turah pawh Lalpa an hma hruai sakin an hnung dawl sak la harsatna an mahni a thleng thei lakah te thil hrang hrang hmalam hun Lalpa an panna kawngah te an future Lalpa an plan na kawngah te pawh nangin Lalpa an hma a hruai sak la, i malsawm tam taka i vur turin an tan hian tun hunah kan rawn dir a ni. He program reilo te kan hman pawh hi ropui nan chauh kan hlan a, engkim kan tih apiang i duh zawng kan tih theih nan Thlaravin min hruai a min awmpui ang che. Heng min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. He tunah chuan kan pu Minister kan sawm ang a. I thusawi duh te a nei ngei ang a, thu te han sawi sela chumi hnuah chuan ih helaia a hminga ih lawmpuina te kha ka inhlan dawn nia i lo sawm ang. Hei vawiin nia ah ka a hminga ka office ah chamber ah kan biala mi hlawhtling te. leh kan bial chhunga khawtlang tana ka thawhpui te party a ka thawhpui te leh he kan office a kan chhungkua te nen kan bial chhunga mi hlawhtling te ah puala hun kan han hmang thei hi ka lawm hle mai a, a hmasa in lawmthu ka sawi a, in hlawhtlinna hi kan hria a, mahse hun hi rin ai hian a han hman mai te hi a lo awl ai lo khawp mai a. Kan dap kan dap a, tichuan tun hun hi Pathianin kan hun hman hona atan min pek a ni a, tiang hei kim chang tak maiin kan han inhmu khawm a, a hun tawi te mahni sela hun hlimawm leh hun danglam hun ropui a ni avangin ni chhinchhiah tlak tak te pawh tiin sawi ta ila, chutiangah vawinia tia kan han awm ho hi ka lawm hle mai, lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Tin. Thil ropui engmah han tihsak theih leh engemaw han pek theih chu pawh ka nei chuang lo va. Mahse in hlawh tlinna hi thinlungah hian ah eng nge nih thinlung hi a lawm em em mai a. Chumi thinlung chhunga lawmna chu vawinia hian a taka hetia pek theih Ni chiah lo mahsela, kan tawngkam te a hetia vawinia hetia taka kan han awm ho na hian a ti langin ka hria chu chu kan pek theih cheu chu a ni pakhat a. Tin Pathian malsawmna a nia, Pathian khawngaihna a nia. Malsawmna min petu Pathian hian in hmalam hun pawh a hruai zel ang tih hi ka ring a. Chuvang chuan Ka rin Lal Isua hi rinchhan tlak a nia, innghahna tlak a nih avangin chu Isua chu innun theuhah, innun laipui berah hian lo lal ber se tih kha ka duh a. Chu chu vawinia hian ka rilrua ka pek Chak leh ka pek duh lian ber cheu chu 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 a ni, Isua hi a ni. Chu chu a hmasain kan sawi duh a ni. Tichuan, hei kumin hi kan bial hian malsawmna kan dawng nasa hle mai a. Miss Mizoram te an han thlang a, Jennifer Larinzuali Miss Mizoram Lallukhum kha an khum vah mai a. TV ah ka lo en a, keimah tawk chuan kut chu ka beng ve viau a ni awm hmun a. Chutah eng nge ni book of the year an han puang leh a a ngaih i rawn puang leh a, Pu Hmingmawia ka han phone a, Pu Hmingmawia pawh a lo inti thei viau a ni. A lawmawm dan chu lawmawm tak a ni. Tin, HSLC result a rawn chhuak leh a, hei Mawipuia, Mizoram pumpuia topper a rawn ni chho leh a. Aaa rilru chhungrila lawmna hi ih a nasa khawp mai a. Tin, Lalnunpuia kan hria a, ani hi ehh motor ih eng nge ni engtin nge kan tih ang racing. Lalramdina zawk a ni ang. Aw Ramdina, Lalramdina ih racing ah tikhan ehh pakhatna. a rawn hauh bawk a. Racing chauh lo pawh kha a niin ka hria tiraw Dina? Thil dang. Tin hei kan au kan aupui kum 2019 atang tawh khan kan au a. kan bial fanna te tah chuan kan au hla pui ber min tih hlawhtlin sak tu kan zingah hian a awm a, chu chu Mizoram mah Combined Examination ah topper a ni a, Lalnunpuia Renthlei a ni a, rilru hi Enge ni engmah ni lo zawk a hi a lo chapo lek lek te hian ka inhria a. Thian theuh bulah kan han awm khawm a, kan han rik laih laih naah pawh tun hnai vai hi chuan a keimahni WhatsApp group ah pawh hian tuman min ngam lo, min ngam lo reng reng a ni. Ih engkim kha topper kha kan ni vek mai a, mahniah Puni te an a, ih kumin hi chu bul kan tan kum a nia, lo in uang vak duh suh min rawn tia min rawn vau a, ah Puma rawh kan electric minister hian Kum thar lo awm tur chu kan dah nil ang che tih kha mi a rawn hrilh bawk a. Chutiang vel te chu a nia keimahni group ah hi chuanin in hming te hi chu a lar khawp mai in thlalak te pawh hi tia kan han sawi hian kan post nghal zat Zat zel bawk sia an hre lar khawp tawh cheu ka hria a ministry lai pawh hian chumi kan sawi duhna chhan chu vawinia hian hetiang ang malsawmna kan bialina kan han chang hi Pathian min hruaina tak tak a ni tih hi phat rual a ni lova tin in fak awm ka ti em em mai a lehkha ziak han har zia. Champhai leh Lunglei yma te khan article ziak turin min rawn sawm ve a. Article pakhat ziah han har zia mai chu e ziak mite hi an van lo turu em ka ti a ni. Ka taimakna hian a tlin lo, ka thiamna Ka hriatna hian a tlin lo bawk nen. Chutah a ngaih a pui hi kan ti khawp a, book of the year nia a eng nge ni youtube ah te nizan te pawh ka ngaithla nia a ngaih ngaihnawm khawp. mai a, ah ka va han tluk lo em ve aw ka ti a. Tin chumi bakah hei inelna hrang hrang ih kan nei a, chutah chuan thalai thangthar hmeichhia tena an rawn entawn tur Mizo hmeichhia te tana sulhnu ngaihnawm leh duhawm ropui tak Sul hnulawmawm tak hmeichhiate tana chona lawmawm tak a bikin hmeichhiate hmakhua rawn sialtu tur Miss Mizoram Pathianin min han pe leh zel a. Heng te hi kan bial kan van neihna a ni a. Mizoram tan a bik takin hmeichhe tan hmalam hunah malsawmna a nih chhoh ka beisei a, duhsakna pawh kan hmeichhia te kha ka hlan cheu a ni a bik takin hmasa ah kan sawi a ni. Tichuanin hei mipa Kan nei a, Mawipuia hi tum mumal tak a nei niin ka hria a, Matric ah hei naupang te mai Mizoram pumpuia exam mi a sing bi tak meuh meuh an exam na karah pakhatna an ni chho nalh mai a, Pathian awmpuina leh Pathian hruaina a ni a. Tin hei a nu leh pa Pu Lawmtea hi kan hre vek ang a, pa chunga college a professor a ni a, a ni hi senior a ni a, thian kan ni a keini te phei chu Pu Lawmtea te nen hian chutianga inkawm chu kan ni a. A bik takin Pu Lawmtea ka thianpa a ni a, ka lawmpui rualin Mawipuia hi engtinge ka sawi ang lawm kan thinlung chhunga lawmpui dan hi a dang lo riau mai a, ih a lawmawm a ni. Hei hi Mizoram tan kan future a tlingin ka hria a, kan bial tan chhungkaw tan mai ni lovin kan bial tan Mizoram tan future a tling a ni. Kan inhnahna tur a tling a. Tah chuan IAS a civil service hi kei hi chuan 29 atanga ka au kha nia vawinia pawh Mawipui ka au leh nia i hma zawnah aw. Civil service eng discipline pawh civil service a in i hemi zir duh inziak tling a prelim main in senso zawng zawng ka tum ang ka tia ka au ka au a ni kan bial chhungah. Chu chuan chuvang chuan Mawipuia hian min tih hlawhtlin sak ka ring ka beisei a ni. Kha kha kan sawi duh a, tin hetah hei Nunpuia nichinah khan kan sawi zawk a. zirna lamah ih hetah Presbyterian English School ah Republic ah te ih an ti ve lawp lawp khan ka hria a, heta tangin rilru nei tak maiin combined exam ah ti hian ih topper a rawn ni chho va. Kan van nei hle in ka hria a, kan bialin hetiang mi kan nei hi. Department ah hian han kal ila, department a bial mi officer neih han tangkai zia leh pawimawh zia hi a hrechiangtute zinga mi niin ka inhria a. Chutah hei nunpuiah ti hian topper a rawn ni chho va, ih ka fak a ni. Khawinia hianin ka lawmpui tak zet a, Aizawl South One aiawh pawhin a chungah lawmpuina ka hlan bakah lawmthu ka sawi a ni. Tin hei racing-ah Ramdina a tel ve thin tih pawh kan hriat loh kha a nia, mahse racing te infiamna hau tak risk sang lutuk a nia. Eng emaw palh a awm chuanin ah eng nge ni life pawh a risk a, kan taksa bung peng hrang zawng zawng pawh a risk bawk a heng racing ah hian. Mahse chutiang ang awm miah lovin ti hian racing champion nihna a rawn hauh pha a, ani pawh hei khawvel kan hmu a, India ram pawh kan hmu a, Mizoram thlir mai lovin zau zawk thlir sela chungah chuan kan ram ti hming tha tura ih ke pen zel turin duhsakna vawiin hian ka hlan tel bawk a ni. Tichuan ka sawi rei dawn lo va, vawiin hian inzinga ka sawi duh chu hei hi a ni. Pathian laka rinawmna hi a pawimawh. Hei hi a pawimawh. Pathian lakah rinawm a ngai. Pathian laka kan rinawm loh chuan kan mihringpuite lakah khawiah mah a rinawm theih loh. Chuvang chuan Pathian laka rinawm hi engkimah hian a tul a ni. Eng kawng pawh kan zawh thei. Chutah chuan Pathian laka rinawmna hi kan nun laipuiah hian awm se tih hi ka duh ngawih ngawih a ni. Tichuan, pawisa te pawh khawi khawi atang emaw hmuhna tur remchang pawh kan nei thei ang. Chungah pawh chuan kan pawisa hmuhna leh kan lak luhna hi dik rawh se. Chu chu a pawimawh a ni. Dikna kan ngaina ang a, rinawmna a pawimawh a, taimakna a pawimawh bawk a. Chu thil pathum chu vawinia hian innun laipui a awm sela. Chutah chuan ziak hmangin thalaite nun kaihruaitu ni zel turin a ngei pawh i inpek thuk deuh deuh ka beisei a. Tin Jennifer-i pawh Pathianin talent a pek hmang che leh taksa hmelmawina ruang am thatna Pathian a pek hmang che hian Mizoram thalaite tan kawng engkimah rinawmnaah, diknaah, taimaknaah hmahruaitu entawn tlak ni turin ka beisei dawn che a. Chutiang chuan hei A Mawipuia pawh chinah khan ka sawi kha UPSC chu ka au rei tawh bawk a, ka rawn ti hlawh thin sak ang che min tiin ka hre deuh a mitmeng atang ka lawm khawp mai a, tiang chuan hei Ramdina pawh i kal zel na turah theih pa tawp chhuah a tih a ngai a, tina bik takin hei Nunpuia tunah MCS niin Officer an rawn ni chho dawn tan ta a ni a, kan lawmpui em em che a ni. Chutah chuan eng Officer khawi department ah pawh awm thei in ni a, i kal zelna turah hian Pathian laka rinawmna, dikna ngainatna leh taimakna hi hei hi a pawimawh a ni. Chu chu kan ram tan a ni. Kan hnam tan a ni tih kha ih tikhan kan sawi ni sela. Kan ramah zu leh ruihtheiin hmun a khuar nasa lutuk. Eirukna in hmun a khuar nasa lutuk. Kan mang ang a, chanchinbu ah te, media hrang hrangah te eirukna zu leh ruihhlo te chhiar tur a awm reng a, kan chiar reng a, ngaihthlak tur pawh a awm a, kan ngaithla a ni YouTube ah te pawh. Chu chu kan ram dinhmun a ni. Tih tak takah chuan vawinia hian ngaithla ngun ro. Zu rui thin, drugs ti thin, mi hlem hle mahni hmasial eirukna inhnam hnawih thin te hi khawi atanga lo zi chhuak nge? Nu leh pa kap karah lo piangin chhungkua lo sei lian vek kan ni. Heng ho zawng zawng pawh hi. Chuvang chuan vawinia hian Kristian chhungkaw dik Indin ka duhsak em em cheu a. Tun in nulat in tlangval lai atang hian Kristian chhungkaw dik din a, he ramah kan manganpui zu ruihhlo eirukna te hi henga inhmang zawng zawng heng ti thin zawng zawng te hi chhungkua atanga lo sei lian vek. Nu leh pa kap kar atanga lo piang lo sei lian vek an ni. Chuti a nih chuan keimahni atanga kan tu, kan fa, kan thlah lo kal tur te ah hian eng eng fa nge ka hrin dawn, eng fa nge ka enkawl dawn, ka neih dawn. Chu chu vawinia hian Tih tak thlakin ngaihtuah ru. Hei hi a pawimawh lutuk. Kan ramin a harsatna kan tawh len lutuk a nih hi. Chuvang chuan Kristian chhungkua, Pathian ṭihna Kristian chhungkua din turin vawinia hian in a bik takin in panga khan Hetah in thinlung tak tak khan ngaihtuahna hmangin Pathian hnenah tlu lut mawlh rawh u. Chu chu Pathian malsawmna, Pathianina i a pek chhan cheu pawh a nih ka ring. Pathianin a malsawmna a pek chhan cheu a nih ka ring khawp mai. Chuvangin malsawmna petu Che u, Pathian lakah rinawm ula, a duhzawng ti turin ke pen ila, theih pa tawp chhuain a hniak hnung zui turin in in pe sauh sauh ru tih kha ka sawi uar khawp mai. Kristian chhungkaw dik kan din a pawimawh a ni. Kei ka ngaihtuah thin a. Umm helaiah office a ka thutah pawh a ka hlauh ber chu mahni hmasialna duhamna hei hi he dawhkanah hian chu chu practice in a awm ang tih hi ka hlau em em a chuvangin Pathian hnenah ka dil a helai hmuna min thut tirtu Pathian hnenah he chair ka thut hian ka inhlan thin a, a thu thianghlim tah hian ka dah hei hi ka chhiar thin a ni. A chhan chu mihring ka nia ka chak lo tih hi ka inhre chiang lutuk. In tha pui pui ka mamawh ve alawm, in leh lo neih ve pawh ka duh ve tawh. Mi in luah awm reng te hi ka tan hreawm ve deuh si. Lirthei changkang pawh ka duh ve alawm. Khawsak dan awlsam leh changkang zawka khawsak ve pawh ka duh a ni. Duh a tam lutuk khawvelah. Chutiang mihring chu kan ni kan mamawh. Mahse, hei hi ngaihtuah ru. Vanah kan kal vek dawn. Isua kianga kan kal hunah kan luhpui theih loh tur, Isua kianga kan thlenpui theih loh tur thil engah mah hian inham buai lo tur. Tun kan dam chhung ni te chu rei lo te ni. A tla leh tep tawh. Hei keini te pawh kum sawmruk kan chuang der tawh. Chutiang chuan i khawvel hi engmah ni lo. Nakinah Isua hnenah kan la kal vek dawn. Chumi hunah chuan thiam changin Lal Isua kiangah kan awm dawn nge awm dawn lo. Mahni inngaihtuah chungin vawinia hian Pathian i ṭiang u tih kha tikhan thu kan hmawr bawk ange. Le tikhan ka sawi thui tawh a, ka duh tawk mai ange. A lawmawm hle mai inzavaia chungah a tharin lawmthu ka sawi a ni. Amaherawhchu chu ka thu chah erawh kha chu khawngaih takin in dam chhung nun kaihruaitu atan in hman theih chuan ka lawm anga Pathian pawh a lawm ka ring chu erawh chu ka beisei cheu a ni tih kha kan sawi thar duh a ni e. Tikhan kan chhiar ang aw. Lawmpuina tih a nia, Lalnunpuia Renthlei, HD Renthlei fapa Republic Veng Vetimual, Mizoram Public Service Commission, MPSC, hnuaia Combined Competitive Exam sanghnih 23 a Mizoram Civil Service, MCS, ah topper i ni thei hi ka lawmpui tak zet che a, ram leh hnam tan mi tangkai tak ni zel turin Duhsakna ka hlana che tih a nia ka hming ka ziak a tah hian envelope a hnungah hian te reuh te a awm umm chuan umm tikhan racing championship lawmpuina a ni. A thu kha a inang deuh a kan chhiar leng e aw. A Lalramdina Hruailiana let fapa Republic Veng Vetimual ni 11 atanga 13 April 2024 Tuirial Airfield-a neiah Novice up to 165 cc ah pakhatna leh 165 cc to 250 cc ah pakhatna i ni thei hi ka lawmpui tak zet che a, Mizoram pawn thlenga sulsutu leh mel lung pawimawh tak phuntu ni zel turin duhsakna ka hlan a che. E, ka envelope a hnungah te te a awm umm awm e. Lalmawipuia Lalmawipuia hi kan intiamna angin laptop ka pe dawn a ni bawkin a vawinia kan bial chhunga top ten a lang reng reng hi pawl sawm leh pawl sawm pahnih hi chu laptop kan pe tel kan pe vek a ni a hma mi zawng zawng pawh kha ah tichuan a lawmpuina Lalmawipuia umm son of HL Lawmzuala Topper HSLC Examination 2024 he hlawhtlina i chang thei hi ka lawmpuiin ka chuang tak zet che a hlawhtlina sang zawk changa ram leh hnam tan mi tangkai tak ni turin duhsakna Ka hlan a che tih a ni. A ti hian keng bur bur rawh se. Miss Mizoram 2024 lawmpuina. Jennifer Lalrinzual Republic Hmar Veng, Miss Mizoram 2024 nihna Lallukhum i dawng hi ka chhuang tak zet che a, thalaite tan entawn tlak ni zel turin leh i kal zelna turah duhsakna ka hlan a che. A hnungah hian envelope te reuh te a awm. Lawmpuina Ke Vanlalhmangaih Republic Hmar Veng i lehkhabu ziah pangpar hnima chuan Book of the Year 2023 atana thlan a ni hi ka lawmpui tak zet che a, thuziak hmanga Thalaite kawng dik kawh hmuhtu ni zel turin duhsakna ka hlan a che. A hnu envelope te reuh te a awm.